Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin hun thim lo thleng tur hrilh lawkna chungchang an lo sawi thin te kan rawn let chhuak leh dawn a ni. Thupuia kan luh hma leh thusawi te kan leh hmain he hrilh lawkna hi eng nge a nih tih han sawi zau lawk ila. Khawvel hmun hrang hrangah hianin sakhua zirtirna hrang hrangah hianin ni thum chhung khawvelah hianin thimna a lo thleng dawn tih a lar em em a. Catholic Kohhran zingah pawh chu zirtirna chu a lar em em mai a ni. Tin, thlarau zawng taka hrilh lawkna ni lem loah pawh kan lo sawi tawh thin angin World Economic Forum chuanin darkar 72 chu chu ni thum chhungin eng engmah a awm dawn lova, engkim a thim vek dawn a, chumi atan chuanin lo in hma khaw suih la, i nun chhuah theihna turin lo inbuatsaih rawh tiin thuchhuah an lo siam a nih kha. Heng hrilh lawkna mitena an lo bengkhawn te nen pawh hian a inzul thei viau awm e. Tin, he ni thum chhung khawvelah thimna a lo awm dawn a tih hrilh lawkna an neihah chuanin khawvel hi a thim mup mai dawn a, chumi chhung chuanin ramhuai leh thlarau sualte chu an duh dan danin an rawn che ang a, zalenna an nei dawn a, chu chuan mihringte an nghaisaiin an tih thain ringtute meuh pawh an tibuai dawn a ni, an ti a. Tin, Bible chang an innghahna pawh Exodus bung sawm chang 21 atanga chang 23 thu te, Luka bung 23 chang 44 thu te leh Thupuan bung 16 chang 10 thu te a ni. Rindan leh sawidan hrang hrang a awm a, thenkhat erawh chuanin he thimna lo awm tur hi a tak taka thimna ni loin thlarau lamah thimna a awm a ni e an ti bawk a ni. A enga pawh chu ni se Mizoramah pawh thim a lo thleng dawn te kan ti a, He thimna khawvelah pawh thim a lo thleng dawn a ni tia mi tam takin an sawi chu eng nge a ni tih hrefiah turin video thusawi hi kan lo let dawn a ni. Hun lo kal turah hianin khawvelah hianin thimna lo awm tur a awm a, chu chu van atanga ni eng tawh lo te, thla eng tawh lo avanga thimna chauh a ni lo a, chu thimna chuan mi tam tak A man anga hlauhna te an nei anga anmahniin engmah an hmu thei tawh dawn lo a, chu hunah chuanin eng awm chhun chu Pathian atanga chhuak enna chauh a ni dawn a ni. He thimna lo awm tur hi Bible-ah te pawh hmun hrang hrangah zehin a awm a, Lal Isua Krista ngei pawh khanin hun thim lo thleng tur hi a lo sawi a, amaherawh chu mi tam zawk leh mipui nawlpuiina an hriatthiam theih zawnga sawi a ni lo a, tehkhin thu hmangten a sawi a. Chu thu chu hrethiam thei tur chuanin tih tak zet a, zawngtu leh bengchhitute tana hriatthiam theih turin a awm si a ni. He thimna hi tisa lama thimna mai a ni dawn lova thlarau lamah pawh thimna nasa tak lo thleng tur chhinchhiahna a ni. Aigupta rama hremna hrang hrang a lo thlen khanin chung zingah chuan thimna hi a awm a. Tin, chumi ina a zawm chu thupuanah khan a ni a, vantirhkoh panganin a berhbu a han leih khanin ram a lo thim ta vek a ni tih a inziak a. Khami avang khanin mite an na a, an lei an seh a, van Pathian an sawi chhiat thu te a chuang a nih kha. He thimna hunah hianin Pathian chuan a hmai a thuk ruh a, khawvel chuanin tunge chibai an buk tih chiang taka a lan theihna turin hetiang thil hi lo thleng tur a ni. He thlarau thimna emaw hun thim a lo thlen hianin mi chapo te, inngaitlawm thei lo te, mi luhlul te leh Pathian hmaa kuna inngaitlawm taka hmailei si a van Pathian autute chu enge an danglamna, an chungah eng thil nge thleng tih chu awlsam takin hmuh theihin a rawn lang chho mai dawn a ni. Hmanlai atanga awka a thu an lo inhlan chhawng te, Mi thianghlimte inkara lehkha thawn an lo inthawn thin te chuanin hun lo kal turah hianin khawvelah hian thimna a lo thleng dawn a. Chu thimnaah chuanin thlarau thianghlimina a tih eng te chauhin eng an kawl dawn a ni tiin an lo sawi a. Chung an thu inthawn te, thu an lo inhrilh te chu vawiinniah hianin mi tam tak hriatah vantlang hmaah sawi chhuahin an awm ta lo a ni. Kum zabi sawmpakuana khanin Anna Marie Taigi chuanin ni thum chhung zet mai khawvelah hian thimna a lo thleng dawn tiin a lo sawi bawk a. Chumi hunah chuanin thlarau te chu an rawn che ang a, heng thlarau bawlhhlawh leh ramhuai sual te chuanin mi tam tak an ti hrehawm ang a, an hliam ang a, an that dawn a ni tiin a sawi a. Khawpui alh hluah hluah te a hmu a, lei hnuai atanga aw rawl rawn chhuak leh che vawng vawng thawm te a hria a. Chu mai bakah van atangin vantirhkoh te chu rawn chhuk thlaiin chungte chuan thlana te leh mi rinawma te chu an in theuh an rawn chhinchhiah thu a sawi bawk a ni. Tin, hetiang chungchang hi amah chauh hi a ni lo a, midang sawi ve an awm bawk a. Padre Pio a awm a, ani hi a larna chhan em em pakhat chu hmuh theih loh khawvel te nena inpawhna nasa tak mai leh inkalpawh theihna nei nia hriat lar thin a ni. Ani hian a sawi ve danah chuanin mitin te chuanin kohhran tena mal an sawm hriak emaw bati an kawl theuh ang a, tukverh te khar vekin mahni pindan chhungah tawngtaiin chhum lo chat lovin hun an hmang tur a ni a lo ti ve bawk a. Heng an thu lo sawi lawk zawng zawng te hi engtin nge a dik a kan pawm thei ang? Thil thleng thei an ni ang em? Khawvel chu engtin nge thimah a chan ngawt thei ang? Tehkhin thu anga thimna a awm tia an sawi te nih ngawt loh chuan. Tin, Pathian chuan chutiang anga hun rapthlak leh hlauhawm chu he khawvelah hian a thlen a phal dawn em ni? A chhanna chu miten an lo sawi lawkna ah ni lovin hun kal tawha thil lo thlen chhoh danah a innghat zawk a. Chu chu Pathian thu kan en apiang hianin he khawvelah Pathianin hremna a rawn thlen tir dawn te, a thinurna a rawn lan tir dawn tein khawvelah hianin eng a awm lo thin a. Evi leh Adama te Eden huan atanga hnawh chhuah an nih dawn khanin thlarau lamah thimna a lo thleng tih kha chu a hriat theih mai a. Eden huan atang chuan hnawh chhuahin an awm a. Tin, a dawt lehah chuanin Aigupta ramah khanin Israel fate lak chhuah a an awm hma khanin Aigupta ramah khanin thimna a lo thleng a, amaherawh chu Israel mite chungah erawh kha chuanin thimna kha a awm ve lo a, Aigupta mite chungah chauh a awm a nih kha. Chuan thim a awm hnuah khanin fatir tihhlumna kha a lo thleng leh a, Faroa fatir pawh kha tihhlumin a awm a nih kha. Tin, Lal Isua Krista kha Kraws-a khenbe a awm khanin khawvel kha a thim a ni tih Bible-in min hrilh bawk a. Chuti a nih chuan, chuti a nih chuan kan ti chauh a ni. Kha Kalvari tlanga thimna lo thleng kha khatah khan tawp mai loin hun hnuhnunga thimna lo thleng tur hlimthla a kawk thei mai angem? Luka bung 22 chang 50 pathumah khan Lal Isua chuanin, Mahsela tun hi inchet hun a ni e. Thim thu neihna nen a ti a. He thu a sawi hi amah man tuma rawn kal mipuite leh sipaite hnena a thusawi kha a ni. Khata thu a sawi khanin khami hun chauh kha ni loin hun lo kal tura thim miten eng hunah nge kan awm an hriat theih loh hun lai, an muthilh bawrh bawrh lai, eng chu dawta an chantir hun leh khawngaihna chu chapona a an hnehchhuh hun a lo thlen tur thu a lo sawi lawkna a ni thei angem? Chutiang a nih chuan puanzar chu lak kianin a awm ang a, he thim an sawi pawh hi mitena entir nan maia an sawi ni loin thil lo thleng thei leh thil lo thleng tur a lo ni dawn a ni. Chu hun thim tak a lo thlen hunah chuanin tuten nge eng kawl tih a hriat thei ang a, tuman engmah an zep thei tawh dawn lo a, an nihna lo ang khan an awm thei tawh dawn lo a ni. Kan Pathian rorel danah hianin a finna hi nasa tak mai hianin a inphum ruh a. Ro a rel hma hian a ni chu a bi ruh a, thu a rawn sawi hma hianin a ngawih reng na hi a ring hle si a. Tichuan, hmasang atanga an lo sawi tawh ni thum chhung khawvelah thimna a lo thleng dawn tih te, tin thenkhatin kan hmaah hun thim a lo thleng dawn tia an lo sawi te pawh khawvel hrang hranga thimna lo awm tur mitena an lo sawi lawk hian a tih lan chian em em mai chu Eng zawng zawng lak kianna lam a ni ringawt lo a, mi aimah chuan Pathianin amah hnawltu leh amah duh lotu he khawvel lak atang hian a eng chu a la sawn a, thlarau rilthamna lo thleng dawn tih entirna a lo ni ta a ni. Exodus buah khanin hremna hnuhnung ber a rawn thlen hma khanin thimna a lo thleng tih kan lo sawi tawh kha. Kha thimna kha a chhah em avangin mite khanin kha thimna kha an feel thei a ni. Tichuan kha thimna khan ni thum chhung a awh a ni. Amaherawh chu Goshen-ah erawh chuan Lalpa mite an awm a, an awmna hmunah erawh kha chuanin thimna a awm lova a eng thung a ni. He thil thleng hi sik leh sa inthlak emaw khatiang thil thleng vang kha a ni lo a. Amaherawh chu kha thimna lo thleng kha thlarau inthenhranna a ni thung. Khatih hun lai khanin Pathian chuan Aigupta mite hnenah chuan, Tun hunah hi chuanin in Pathian in thlang tawh a, in Pathian chu eng nge a nih? Thimna mai a ni tih ka hmuh tir ang cheu tiin kha khaw thim kha a rawn hmang a ni. Chuan kha khaw thimah khan an Pathian chu engmah ni lo, thim mai, ngawi reng, hmangaihna pawh nei lo, engmah ni lo, Pathian an bia a ni tih lantirin a awm ta a ni. Chutiang rorelna chu kan hma lawkah hian a lo la thleng dawn a. Hnam hrang hrang chungah chauh a ni mai dawn lo a, chhungkaw tinah, mal tinah a lo thleng dawn a ni. Bible chuan hun hnuhnungah chuanin thlabar avang leh khawvela thil lo thleng tur chu ngaihtuah avangin mite an thi dang ang a lo ti a ni. Chung hlauhna an neih chu indo leh ṭam ringawt a ni lo a, Thlarau sual te an awmna hmun atanga chhuah zalen an nih huna an duh duh a an rawn sapatal hun chu mi tam takin an hlauh a ni. He thimna lo thleng tur hi tawtawrawt hama aw thim a lo thleng e tiin puan a ni tawh dawn lo a, tin miten aw le kan lo sawi thim chu hei hi a ni e tiin an rawn au tawh dawn lo a, ngawi rengin a rawn thleng thung ang. Ni leh thla leh arsi te an rawn thim thut kher lo ang a, amaherawh chu thlarau lamah thimna nasa tak a rawn awm bawk ang. Chutih hunah chuan mite chuan a ngaihna an hre lo ang a, an hlau ṭan ang a, a chhan chu a hmaa an ṭawngṭaina lo chhangtu an hnena awm reng ṭhin chu a awm tawh lo tih an hria ang a, an ṭawngṭaina chuan ceiling pawh a han thleng tawh lo ang a, an lo auh ṭhin, an lo biak ṭhin, an bula awm reng ṭhin chu hla taka a awm a ni tih an hriat hunah phei chuan hlauhna in nasa takin a man tawh dawn a ni. Hei hi nunrawnna a ni lova, zahngaihna a ni zawk. A chhan chu kha ngawih rengna hunah khan tih tak zeta amah zawngtute tawngtai ri leh an thinlung chap ri chuan a hnena han thleng thung dawn si a. A hlauhawm hun lai tak khanin mi rinawmte chu tih thianghlimin an awm ang a. Thimna chuan doctrine avangin ramri a rawn kham lo ang a, amaherawhchu meiin ramri a rawn siam thung ang. Anmahnia eng kengtute chu chhanhimin an awm ang. An fel vang leh an that bik vang a ni lova, chhinchhiah an nih vang zawk a ni. Chutih hunah chuanin eng chang chang thim ni bawk si a inkara awmte chu hailenin an lo awm tawh dawn a ni. He thim hianin Lalpa mite leh Lalpa mi ni tak tak lote chu a rawn thliar hrang ang a. Chumi awmzia chu buh rawtna hmunah a ni ang. Buh si kha Hui fai vekin a awm ang a, meiah kan ralin a awm ang a, buh tak te kha hriat theih an lo ni tawh dawn a ni. Tun hun hi hun tha kan neih hun a ni a, kan thlan lam eng kawng nge kan zawh dawn tih fing tak leh uluk taka kan thlan hun chu a ni ta. Leilunga thimna tak tak, mihring ina thimna an hmuh theih lo thlenna hmasak ber chu Aigupta-ah khan a ni a. Kha hremna kha hremna hmasa ber pawh a ni lo a, tin hremna dang angin rapthlak tak tak leh hreawm tak tak pawh a ni chuang lo. Amaherawh chu a rawn thlen dan kha a makin a danglam em em thung si a. Exodus bung sawm chuanin kha thimna chungchang kha min hrilh a. Kha thim kha a chhah em avangin tumah kha an inhmu thei lova an kalsawn thei lo a ni. Kha thim khan ni thum chhung kha a awh a. Kha thimna kha chhum zing avanga thimna a ni lo tih a chiang em em a, tin, thla awk lem avanga thim lo awm kha a ni lo tih kha a chiang em em a ni. A chhan chu kha thim kha a chhahin a thim em avangin mite khanin an taksa khan kha thim kha an feel thei a ni. Chuvan chuan kha thimna kha khawih theih, feel theih, hriat theih a ni tih kha a chiang em em a ni. Mite kha an thauah te pawh a man thei a, tumah khan an awm hmun kha an kalsan thei lo a nih kha. Chutih laiin Gosen-ah erawh kha chuanin Lalpa mite kha an awm a, kha hmunah kha chuan thimna kha a awm lova eng a awm a ni. He thil hi thil thleng palh a ni lo tih chu a chiang khawp mai. Van chuan a mite chu a rawn hre chiang em em a, tunge ka mite chu an ni tiin a mite a hriat rengna kha kha hun thim a rawn thlen khanin a mite chu a ti eng bik a ni. Aigupta mite erawh kha chuan Pathian lemte nen an awm a, tawngtaiin au vak vak mah sela an Pathiante khan engmah an ti thei lo a, an ngawi reng mai a ni. He ni thum chhung thimna lo thleng hi Faro-a tal tur chauha warning kha siam a ni lo va. Amaherawh chu chhuan lo awm zel turte tan pawh a pawimawh em em a ni. A chhan chu thutak hnawl a ni a, thutak chu nuih sawh a, entleu a nih chuanin Thimna chu chawp leh chelin a rawn thleng mai dawn a ni. Kha thimna kha hremna avang pawh a ni lo a, mihring tena duhthlanna an siamina a rawn ken tel nghawng a neih chu a ni ta a ni. Amaherawh chu kha thimna khanin Pathian mite chu tute nge an ni tih a rawn tarlang thung dawn a ni. Tichuan kha thimna kha Aigupta ramah khan a tawp mai lo a, kum eng emaw zat a liam hnuah chuanin Golgotha chungah chuan thimna a lo thleng leh ta a ni. Kha thimna kha Lalram pakhat chunga thleng a ni lo a, kha Kalvari tlangah khan a rawn thleng a ni. Pathian Fapa chu lei leh van inkara khaikana a awm khan kha thimna kha a rawn awm a. Khawvel eng chu kan sualte tlanna Kraws-ah khaikanin a awm a, chutih hunah tak chuan Pa chuan a hmel chu a hleh a ni. He thimna hi mi thianghlim sualna nei lo Kristan a tihsual avanga thil thleng a ni lo a, amaherawh chu khawvel sualna leh a phurit zawng zawng te kha a ko a, a nghah si avang a ni. Lei a rawn nghing a, leiin aw a rawn chhuah a, vanin eng te a hliah a, hetah tak hianin mihring te chu hmun hniah thenin an lo awm leh ta a ni. Tichuan, chumi entir tur chuanin puanzar chu a lai takah ihthlerin a lo awm ta a ni. Aigupta leh Kalvari tlanga thil thleng kha thil thleng palh a ni lo a, kha khan a tih chian em em chu hun thim takah pawh hian Pathian chuanin eng zawng zawng lak kiana an awm hnu hian min la hmu thei cheu em a tihna a ni. Chutiang chiah chu he hun hnuhnungah hian thimna chu he khawvelah hian a rawn thleng leh dawn a ni. Zawlnei Amosa chuan heti hian kan hmu a. Tin, Lalpa Pathian thu chhuak chuan, Chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, chhun laiah ni ka tlak tir ang a, ni sat lai chuan lei chu ka ti thim ang a, tiin. He a thusawi hi hla thu hmang emaw entirna atan maia an sawi a ni lo a, amaherawh chu thil lo thleng tur sawi lawkna a ni. Hun lo kal turah chuanin chhun lai takah khawvel chu tih thimin a awm ang a. Chu chauh ni loin mihringte ah hianin thimna a lo thleng dawn a ni. Chutih hunah chuanin science atang te, technology atang tein hrilhfiah theih a ni tawh lovang. Mite chuan eng thil nge lo thleng le tiin awih reng hun leh thawm riva a awm tawh lo hunah chuan zawhna hrang hrang an nei anga chu chuan thlabarna leh manganna a rawn keng tel thung dawn a ni. Chung hunah chuanin eng te lak bovin an awm anga mitena nitina kan thil lo tih thin te chu tih theih lohin a chawl thuap anga. Digital world te chu a keh chhia ang a, signal a awm lo vang a, engmah hman theiin a awm lo vang a, sound a awm bawk hek lo vang. Hma lam pan khanin mite kha an kal thei dawn lo a ni. Kan sawi belh lawk ang a heti lai hi ni thum chhung thimna tih chungchangah hianin video hmasa ah khanin video hrang hrangah khanin ka lo sawiin ka lo let tawh a, khatah khanin World Economic Forum chuanin khawvel pumpuiah hianin ni thum chhung thimna a awm ang a, chuvang chuanin digital Thil engmah a hman theih lo vang a, sum leh pai te pawh tangka faiin a cash in kawl tur, tui in stock tur te an lo ti ni. Engtin nge heng hi an lo sawi lawk kan tih chuanin Pathianin a thil a rawn thlen tir tum hi khawvel takin Setana leh a pawl ho te pawh hianin mihring te ah hianin e hei hi Pathian Bible in na a sawi leh Pathian thuina a sawi kha a ni e he hun hi a ni e kan tih theihna tur hianin counterfeit A anpui hi an lo siam ve char char a ni. Chumi avang tak chuan vawiinni ah hianin thlan te, ringtute hi bumin kan awm ve thei a ni. Europe khawthlang ramah khanin Portugal ah te, France ah te khanin ni thum chhung ngawt mai kha current a awm lo va, a thim mup mai a, zanah te khan bati an chhia. Kha current a awm loh lai khanin tuman online a thil kan tih ang chi te, pawisa kan hman theihna ang chi transaction kan siam te, Mizoramah chuan Gpay te, Phonepe te, Bhim te online a thil kan chah a kan leina chi ang hrim hrim kha a hman theih lo a ni. Tin ATM card te pawh a hman theih loh a, a thi thuap mai a, traffic signal te pawh kha a hman theih loh avangin motor kha an ding thuap mai a ni. Chuvang chuan mite kha anmahni leh anmahni inbia a, mihring leh mihring inkawmna ang kha a lo thleng a ni. Tin tunah pawh hianin Iran-ah Power an neih loh vangin mipuite an lungawi lo a, kawng an zawh a, an protest nasa em em mai ni. Iran ah hianin tunah hian ni thum chhung power supply an nei tawh lo a ni. Awle ka tawng leh kha kan let chhunzawm leh ang a. He thimna lo thlen lai hianin Lalpa a intu lut a, a ke bula thu te, tin an khawnvar, khawnvar tui lo thun te leh a spare lo nei te chu he thimah hianin an eng ang a, an eng chu mi hmuh theih turin a lo awm dawn a ni. Chutih rualin midang eng ringa lo nung ve che che, rawng lo bawl ve thin, lo nung teng teng ho kha chu khatih hunah khanin hailanin an awm thung tawh ang. Chhan chu kha hun thim lo thlengah khanin an lo inbuatsaih loh dan ang te khanin thil a lo thleng ang a, an kal thiam tawh dawn lo a ni. Chutah chuan lang chiang em em tur chu tu engmah a va ṭawm theih tawh lova, tu oil mah, tu sahriak mah a va lak theih tawh lova, mahnia sahriak kha nei a ngai tih hi a ni a. Chutih hunah chuanin duh vang reng ni loin thlarauah pawh inthiar hranna a lo awm tawh dawn a ni. Chutah chuan khawi inah nge i chen, eng hna nge i thawh, eng rosum nge i neih, eng ang fakaua hausa nge i nih tih khanin Awmzia a nei tawh dawn lo. Chutih huna pawimawh ber tur chu nangmahah khan i chhungah khan eng a awm em tih hi a ni ta. Chutih hunah tak chuanin hma sang atanga hrilhlawkna hrang hrang lo awm tawh te chu hailanin a awm tawh ang a. Thimna chuan khawvel hi a tuam satliah a ni ringawt dawn lo va, a hnuaiah eng thil nge inphum ru tih a rawn tarlang tawh dawn a ni. Kum tam tak chhunga portal an lo khar tawh te chu a rawn che chan ang a. Lei hnuai khuarkhurum mawng nei lo a an lo phuar beh ho te chu an rawn che thar ang a. Chu mai bakah mihring te manganna leh an rum ri te chu hriatin a awm tawh dawn a ni. Mi tam takin eng lak kian an tih hianin ni leh thla leh arsi te heng engna rawn pe chhuak tute lak kian emaw an ti ringawt a, amaherawh chu eng tak tak min petu awptu thlarau thianghlim hi lak kian a ni tih kha an lo hrethiam pha ngai lo atin ni. Hetih hunah hianin kan velah tute nge an awm tih mai piah lamah tute nge min chenpuitu tih te chu kan hriat theihna turin puanzar chu hlihin a awm tawh dawn a. Puanzar chu lak kiana a awm hunah chuanin mite chuanin eng thil nge thleng tih te an hmu fiah thiam tawh dawn zawk a ni. Chutih hunah chuanin mi tlemte te chuanin aw rawn betu an hria ang a, chu aw chu Eliza pu kha a awm laia rawn betu aw ngei kha a ni ang. Chutih hunah chuanin thlipui anga thil a rawn tleh vut vut karah chu aw hria a, hrethiam a zawm mite chu an ni hlawh dawn a ni. Chung mite chuan a hma atang daih tawhin aw ngaihthlak dan te an lo zir tawh a, Pathian ke bulah an lo thu thin a, Pathian thu te chu chhiarah duh tawk mai lovin an thinlungah an khawl khawm a, kha hun thim kha an ni tan chuan malsawmna leh thianghlimna a lo nit zawk daih dawn a ni. Tin, khang ho tang kha chuanin kha ngawih rengna hun khan hlauhna a pe ve lovang a, thil hmuh fiah thiamna an neih phah zawk dawn a ni. Chuvang chuan khang hun thim a rawn thlen lai khan khang mite kha chu an boral ve lo ang a, amaherawh chu buatsaihin an awm thung ang. Chung hun a lo thlen chuan thil siam te leh he khawvel hi nau vei ang maiin a na ang a, a rum dawn a ni. Thil siam te an rum vawng vawng na chhan chu Puka biru ringtute vantlang hmaa miten nuihza siam nana an hman te leh meifiahna paltlangtute chu hailana an awm dawn avangin chung mite chu an lo nghak a ni. Nova nghapui kaw chhunga ni thum chhung a awm ang leh Lal Isua Krista kha ni thum chhung phuma a awm a, a rawn thawh leh ang chiah khan heng a la bang hote pawh hi ni thum thimna a awm hnuah chuanin kaihthawhin an awm ve dawn a ni. Amaherawh chu langsar leh ual au tak erawh chuan an rawn lang ve lo vang a, mihringte vantlangte hmaah platform dawhsan te pawh an chang ve kher lo vang. Amaherawh chu an mitah Thlarau Thianghlim mei alh a awm tawh ang a, an ruah hriak a awm ang a, an chalah Pathian chhinchhiahna an pu tawh bawk ang. Hmun ram tawh te chu an kal tlang ang a, tuman an khawih che lo vang. An kaiin thu a sawi ang a, tichuan khawvel hi a khur tawh dawn a ni. An thusawi kha rin em avang pawh ni chuang lo a, mahse an thusawi kha thu tak a nih zawk vang a ni. Chutih hunah chuan miten chhanna an zawng ang a, hma sanga lehkha ziak te an zawng khawm ang a, tlanga puithiam te an va rawn ang a, hmun hrang hrangah a chhanna an zawng dawn a ni. Amaherawh chu a chhanna chu Pathianina a thuh ruk hun taka a rawn tar chhuah te hnenah a awm thung ang. A chhan chu heng mite hianin YouTube kaltlanga mi thusawi an hriat avanga thil lo thleng tur hria an ni lo va, inlarna leh mumang an dawn avanga hria an ni lo a. Amaherawh chu hun reh tak leh silent period, Pathian a ngawi vang vak emaw tia mite an awm hun laia Pathian an lo zawnna leh ke bula an lo thut ngunna leh A aw, ngaihthlak dan an lo zirna atangin anmahni kaihruaitu Thlarau Thianghlim chuan hun lo kal tura thil thleng turte kha a lo hriat tirin a lo kaihhruai zawk vang a ni. Chuvang chuan chung mite chuanin an ka an han an tawh chuanin hlauhna an nei lo vang a, mahse thu an hrilhin an sawi lawk tawh zawk ang. He thim lo thleng tur hi hremna a ni satliah ringawt lova inbuatsaihna a ni. Piahna hun a ni a, mo chu mo neitu ina a rawn lam dawn a, a lo inbuatsaihna leh chumi hmu tawk tura a lo inpeihna atana kailawn pawimawh tak a ni bawk a. Heng thimna lo thleng tur zawng zawng hi van hian a hriatpui vek a ni. Van tirhkoh te pawn heng thil zawng zawng hi an hria a, ramhuai te pawhin an hria a ni. A chhan chu he thimna hi chhut chah a a awm hunah chuanin Thil zawng zawng kha a hma angin a awm tawh dawn lo tih an hre lawk ve vek a ni. Chuvang chuan tun huna muhil te chu an rawn harh chhuah hunah chuanin an tlai tawh ang. Amaherawh chu vawiin nia uluk taka hun thlirtute tan chuanin fiahna hun lo thleng turte chu chiang takin an hmu a, chumi atan chuan an lo inbuatsaih lawk thung a ni. Bible kan en chuanin thim chhah takah pawh Pathian thlarau awpna kan hmu a. Tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a tiin a lo ziak a ni. Tin, Abrahama pawh malsawmna a chan hma khanin hetiang hian a chungah a lo thleng a. Tin, ni a tlak dawn sur sur lai chuan Abrahama chu a lo muhil ta der mai a. Tin, ngai teh, thim nasa tak thil rapthlak zet hian amah a rawn khuh a, a lo ti a. Tin, zanah vek a nih kha, kha thihna thlarau khan Aigupta ram a pal tlang. An kawngka bianga thisen a hmuh te zawng kha chhanhimin an lo awm a ni. Mihring taka thil kan han thlir chuanin thim han tih hi chuan a hlauhawm a ni. Amaherawh chu thlaraua kan en chuanin kha thimna kha han hawn chiah chuan a phenah Pathian ropuina kha tarlanin a lo awm ta zawk a ni. He thimna hi a ni miten fiahna kan lo pal tlang a, keimahnia a chhe lai awm zawng zawng chapona zawng zawng te chu halral a a lo awmna hmun chu ni. Tuna kan sawi mek thimna lo thleng tur pawh hi khawvel a thim mup dawn e tihna lam ai mahin thlarau lamah thimna a lo thleng dawn a ni tih te pawhin a sawifiah thei awm e. Chutah chuan zawhna a lo awm thei a, eng kan tih chu khawi atanga lo kal nge ni ta ang? Mi tam tak chuanin kan rin danah chuanin eng chu malsawmna kan dawnna atang te tin Pathian kan han bia a, kan bul hnai te a, thu a, min chhang nghal te leh min kalsan ngai lo a, awlsam te a min rawn kuang kuah a awm nghal tawp kha eng kan sawifiahna chu a ni. Amaherawh chu malsawmna te, hmuingilna te kan hrisel a, nun tluang pangai kan neihna kha eng a ni ringawt lo va. Amaherawh chu eng kan hmuh fiahna zawka chu Lalpa kan auh a, a ngawi vang vang nia kan hriatna te, kan tawngtaina chhang nia kan hriat loh leh kan han koh pawh a, Lalpa hi a reh vang vang mai tunlai chu ka hnaihah pawh a awm lo, ka khua har a ni. Ka tawngtaina hi a ngaithla ve lo aniang kan tih hun te a lo awm a. Tin, chu mai bakah keimahni chauha kan kal nia kan inhriatna hunah te khatah khan kha kha kan han pal chah chiah khanin eng Lal Isua Krista chu a lo awm reng tih kan hmu fiah zawk thin a ni. Amaherawh chu mi tam tak chuanin kha hun reh kha kan pal tlang peih lo thin a, khatah tak khanin keimahni hi tangka ruaiin a Mei a kal tlang a, a lo thianghlim ang hianin khatih hun lai tak kha mei kan kal tlang hun lai kha a lo ni thin a, chutah chuanin bungbel thianghlim a aia tha zawkah kan lo chhuak thin a ni. Chu tak chu miten an kal tlang peih loh hna avang khanin fiahna kha an lo pal tlang thei thin lo zawk a ni. Chuvang chuan khatah tak khanin mite kha hailanin kan lo awm thin a, chu chu a hlauhawmna em em pawh a ni. Engvangin nge hlauhawm kan tih chuanin thil sual ringawt kha hailanin a awm lova, amaherawh chu mihring lum chang chang, vawt chang chang ang ho, a tak taka Pathian nena lendunna pawh nei lo, mahse nihna te chanvo te kawra hmang, mi ringa rawngbâwl khang ho zawng zawng kha an nihna kha chiang takin a rawn tarlang dawn a ni. Thil reng reng kha an nihna ang tak mai khan, an dinhmun ang tak zel khanin tarlan, hailanin an lo awm dawn a ni. Rawngbawlna te, ministry hrang hrang te pawh sum duh avanga rawngbawlna nge a ni a, serhhran avanga rawngbâwl a ni tih te hailanin a lo awm ang a. Hla te pawh thinlung taka fakna hla sa lo a, mi hmuh a mawi a fakna hla sa mai mai te Tarlan nan lo awm anga tin zawlnei te emaw hrilhlawkna hrang hrang te pawh mi tih lawm duh avanga hrilhlawkna an sawi nge ni a, Pathianin a thu sawi tur a pek te huaisen taka sawitu an ni zawk tih te pawh tarlanin a awm chho dawn a ni. Engkim mai chu bukin a awm vek anga mei chuan thil thianghlim lo kha zuah pakhat mah a nei lo ang. Chutih hunah chuan mi tam tak an tap vawng vawng, Lalpa, Lalpa an ti ang. Lalpa kha an hmangaih avang a ni lova, mahse an hringnuna an thil lo chhep relh te, an zia zawng zawng te kha tarlana a awm avang a ni zawk ang. An lo innghahna thin lungphum, biakina rawng an lo bawlna te, platform te, an nihna, an chanvo lo chelh te, khang zawng zawng te khan kha hunah khan hian chhanhim thei dawn lo. Lalpa ṭihna neia amah nena leng dun tak tak chauh te chu zuahin an awm dawn a ni. Mi dena an hmuh loh leh an hriat miah lo lai pawha Lalpa ke bula awm tlata amah nena leng dun ṭhin te chuanin he hun thim hi an tan hun hrehawm leh hun khirh a ni dawn lo a, amaherawh chu an thiamchanna ni a rawn inher chhuak dawn a ni tih an hrethiam thei ang. Hmasang atanga hrilhlawkna lo awm thin, silent period an tih leh hun, Pathian a ngawih rengna hunah hianin thil thleng a awm dawn e an ti a. Chu chu thlarauah hian thil che lawih a awm dawn a, chu chu kan hmuh theih khawvelah chauh pawh ni lo hianin hmuh theih loh khawvelah pawh hmasang atanga lo muhil tawh te chu kaihthawhin an lo awm ang a, an rawn che ve dawn a ni an ti a. Chutah chuanin thimna nasa tak mai Ni a en lo avang te, thla a awm lo avang te thimna ringawt ni lo. Thlarau lamah thimna leh rihna nasa tak mai a awm ang a, chu chuan anmahni kha a uai bet dawn a ni. A hma lungkham engmah nei lo a, hlima, lama, zai thin te khanin lungngaihna leh eng emawni rit tak rawn delhtu an awm hian an inhria ang a. Tin, hetih hunah hianin thlarau khawvel leh mihring khawvela daidangtu puanzar chu tihkian chauh a ni lovanga halralin a awm dawn a ni. Chutih hunah chuan miten thil an hmu fiah thiam tawh ang a, mihringtena thawm bengchheng an siam avanga thlarau lam atanga thil hriat tur kan neih kan lo hriat theih loh te chu tihbovin an lo awm ang a, a hma aiin kan lo hre chho thei tawh dawn a ni. Vantirhkoh te chu an rawn chhuk thla ang a, rimawi rawn tum tur ringawtin an rawn chhuk dawn lo a, amaherawh chu mei an rawn keng tel tawh ang. Ramhuai leh thlarau bawlhhlawh a ruka rawn che a biru thin te pawh chu an biru tawh lo vang a, ualau takin langsar tak takin an rawn che tawh dawn a ni. A hmaa langsar miah lo kan hriat miah loh te chu tarlanin an lo awm ang a, kan hmu thei tawh ang a. A ruka an sawi ser ser thin te pawh chu tlangaupuiin a lo awm tawh dawn a ni. Tichuan, he hunah hianin mite chu an chapona kha hlihthlakin a awm vek tawh bawk ang. Mite hmaa lansarh duh te, lar duhna te, hausak duhna te khang zawng zawng te pawh kha lehchilhin an bo duak tawh ang. Chutih hunah chuan mihringte chuan tun hmaa an lo ngaihthlak duh tawh loh thin leh an lo haider thin anmahni rawn betu Lalpa aw chu an ngaithla thar leh ang a. An thiam lohna te, an tih dik lohna lai te rawn hrilhfiahtu Thlarau Thianghlim aw chu fiah takin an lo hre tawh ang a. Tichuan, Lalpa chuan a lo hawisan ngai reng reng lo a, biak a lo tum reng thin a, anmahni zawk khan an lo ngaithla lo mai a ni tih an hre fiah tawh ang. Kum kal ta a an lo tih dik loh thin te, Koh luihna an lo ngaih pawimawh loh thin te leh an lo hnar thinna zawng zawng te chuan a tharin a rawn hriat nawn tir vek ang a, chu chuan anmahnia inkil tawihna nasa tak a rawn pe ang a. Pathian ina a hremna a ni dawn lo a, chu chu anmahni ina an lo tihsual ngei mai, an lo hriat thin duh loh avang khanin an lungngai ang a, an inchhir dawn a ni. Pathian thu an lo ngaihthlak thin duh lohna te, inserh hran aia mahni nuam tih zawnga nun dan an lo hmanna thin te, tin, anmahni ina hriak an lo neih ve reng te chu larna an duh avang te, hausak an duh vang te leh khawvela mite hriat hlawh an nih duh vanga an hralh zawng zawng te avang chuan an inchhir tlawk tlawk dawn a ni. Amaherawh chu a finga te chuan he hun hi an tan hun tha leh Pathian hmangaihna an hmuh thar nasat zia te leh a aw an hriat tharna hun a ni ang a, an hlau lo vang a, an hlim tawh zawk ang. A chhan chu anni chu a hma daih atang tawhin nghaisakin an lo awm tawh a, mite hriat lohin vawi eng emaw zat mai an lo thi tawh a, an lo na awn awn tawh thin a, an tan chuan zalenna chhandamna hun a ni thung tawh ang. Heng mite erawh hi chuan thlaler te chu tumah hriat lohin anmahniin an lo kal kai vek tawh a, an lo chap a, an lo tawngtai a, chaw ngheiin Lalpa hmaah an lo kun a, an lo inngaitlawm tawh thin a ni. Tin, mihringte hmaah sual sim lovin Pathian tan an sualte an sim a, a tan an inserh hrang tlat a. Chuvang chuan eng lak kiana a awm hunah chuan an chi aiin an mang ang ve tawh lovang. Chu a hneihin anni chu an eng zual zel zawk ang. Aw lehkha tih zung kha tun chuma video ka rawn leh chhuah theih te chu a ni e. A tlangkawm nan inlarna ka ti dawn nge ka mumang chu ni lo a, a chhan chu he thil ka hmuh lai hianin ka muhil lo a, chu chu March 2020 kum kha a ni a, fianrial hun ka neih lai a ni a, ka tawngtai lai tak mai hianin thil hi ka hmu a ni, chu chu kan ram hi thim mup ang mai hian ka hmu a, tichuanin meichher ang te te hi hmun hrang hrangah hianin Eng hi a lo awm a, chumi awmzia chu ka hre miah lo a, chuanin a bo leh ta nghal mai a. A hnuah Lalpa chu a awmzia ka zawt ta a, ka tawngtai leh ta a. Chu ka zawhna a chhanna chu ka hrethiam ta a, kan ram hi thim mup ang khan ka hmu a, eng chhe va va awm ho kha Thlarau Thianghlim neitute kha an lo ni a. Kha thim mup ah khanin Thlarau Thianghlim neitute kha chu an eng kha a lo langsar dawn a, Thim thamah khanin mite kha kawng kawh hmuhtu an lo ni thei dawn tihna a ni tih kha chiang takin ka hrethiam ta a ni. Tin, chumi hma chuanin inlarna dang 2016, 17 chhoah khanin ka tawngtai lai, chawhmeh tawngtaia ka awm lai hianin Lalpan min hmuh tir leh a, chu chu kan ram thim buaina lo thleng tur chungchang hi nia. Mahse, tun tumah hi chuanin a nihna ang tak khanin ka sawi thei rih lo a. Chuan tun chuma kan ram a lo thim a, eng de va va ka hmuh tih hrilhfiahna ka dawn hnuah chuanin ka tawngtai lai mek thoin a hrilhfiahna dang ka dawng leh a, chu chu kan ram hianin Eliza ang mi thil tih theihna nei tha lai te ah an lo chhuak dawn a ni tih kha ka dawng thar leh ta. Chuan keimah kha ka inringhlel thin a, ehe hei hi a van mak em em kha ka ti thin a, mahse a confirmation kha. March ni 30 20 20 ah khanin Frederick-a sermon atang khanin ka lo hre ta a. A sermon kha va ngaithla a TV hma a va thu pawh kha ka ni lo a. Ka tui bottle kha a ruah avangin thun khat tur khanin choka lama ka kal tur kha TV ah khan thu kha a lo sawi ka chhungten an lo en a. Chutah chiah chuanin a hma ni li ni nga liam ta a thu ka dawnna rawn hnem nghet tur khanin thu rawn sawi ta chiah mai a ni. A thusawiah chuan ti hian a sawi a. Ama hnu lama lo kal tur te chu a ai an ropui a rin thu leh amah Frederick-a chu thih mai a inrin thu a sawi a. Thalaite ah revival lo thleng tur a hmu a, chuan Elisa-in Elijah thlarau chan let hnih a chang ang kha thalai lo la ding tur te an awm thu leh an ropui tur thu kha a sawi a ni. Chutah chiah chuanin keimah pawh ka harh chhuak zawk a, ehe, he thui Lalpan min lo pe nih hi ka ti ta a. Tichuanin hma daih chang tawh a kha thu ka dawn avang khanin Eliza chuanin eng thlarau nge a chan a, a thlarau chan let hnih chu eng nge a ni tih kha ka zir chiang ve a, ka thiam ang tawk tawk khanin chung thil mak te chu tui tih thianghlim te, tin amah nuih sawtu te chungah thihna a thlen thu te. Tin pathumna chuan prophesy Chumi awmzia chu hun lo kal tur ami thil a lo sawi lawk a, tin hriak a ti pung a, tin mithi a kai tho a, thihna turin a hneh lo a, a ti thianghlim zawk a. Tin a dawt leh ah chuan ei tur a ti pung a, tin phar te a ti thianghlim a, spiritual mapping kan tih ang chi thlarau a an map ang te kha a ti thei a, chuan thil mak hrang hrang a ti a, thlarau khawvel link theihna a nei a. Lal tur kha hriak theihna te kha a nei a ni. Khang thil mak hrang hrang kha Elisa khanin Eliza thlarau chan let hnih a chan hnu khanin a chang a ni. Tichuan mi tam takin indona chungchang te, a hun kher tak lo thleng tur te, thim lo thleng tur te an han sawi khanin heng zawng zawng ka hmuh hianin kan mamawh theuh tur a ni. A chhan chu tui lo awm lo ta sela tui bal te, khang zawng zawng te kha kan ti thianghlim thei a ni. Lalpa ah kan awm chuanin heng thil tih theihna te hi kan kawl thei a, kan kutah a awm thei a ni. Tin, mithi te, kan chhung te, kan hmangaih te an lo thih chuanin kha kaihthawh theihna kha Lalpa hian min kawl tir thei a ni. Tur kan lo in pawhin kan thi thei dawn lo, tur khan min hneh thei lo, kan ti thianghlim zawk thei. Tin, eitur tih pun te kha a la pawimawh dawn, eitur awm lo ta se ṭam, ril ṭama kan thi a, naupang pitar putar an thih mai lohna turin Lalpa hnenah khan a malsawmna kan dil ang a, eitur te kha tih punin a lo awm thei dawn a. Heng zawng zawng hi kan ram thalai te hian vawiin ni ah hian kan mamawh a ni. Heng thil tih theihna chang thei tur hian kan vawiin ni hi serh hrang ila, Lalpa kal tlang theih thlarau thianghlim ina a rawn chet tlang theih keimahni kan ral raihna khawp hianin vawiin ni ah hianin i inserh hrang ang u. Inpeih a hun kan ti a, miten engtin nge ka inpeih ang kan ti thin a, i inpeihna chu Lalpa ah chauh a ni. Mihring takin a inbuatsaih thei lo a, a inpeih thei lo. Amaherawh chu Pathian ke bulah thu tam ang. Khawvel thil ah hianin lungkhamna hi nei tam lo ila, Lalpa ke bulah thu tam ila, a aw ngaithla ila, miten an sawi vang ringawt ni loin keimahni ah hianin Thlarau Thianghlim ah eng nge lo thleng dawn tih min hriattir thei a, hun lo kal tur nen lam min hriattir thei. Chuvang chuan vawiin hian chutiang zawng chuan i inbuatsaih la, i inpeih ang u. Thu te, Pathian thu te i vawng ang u. A chhan chu a tangkai thei lutuk. Thlarau sual bei tur chuanin Pathian thu kan hriat loh chuanin Thlarau sual nena inbeih hunah Bible a va keu a va keu hman tawh lo. Kan thinlunga kan khawl khawm sa khan khang ho te kha bei a, lo do an ngai tawh thin a. Chuvang chuan vawiin hianin ah Ka thiam ang tawkin kan sawi ve he video lo en tu te ka video leh atang khanin heng ka thil hmuh te leh heng Pathian thu te ka han share ve nia ka sawi thiam lo thei khawp mai a amaherawh chu ka sawi ang ang te Lalpan mal min sawm sak chel a ngaithla ten chakna te Pathianah rinawmna te Pathian tana inserhsanna te kan lo neih zual theihna turin Lalpan kan zata mal min sawm sak theuh rawh se Amen.